Scotland ram hi ram danglam deuh mai ni in an national animal po lamulo ram an nia. Kul hlui tak tak te, phaizol moi tak tak te le, manlai mi te sul nu tam tak mu tura om boka. Chung kul hlui to tak tak te zinga chuan, Dunbar tona tanga lalo te, thingtlang kho pakhat, Miltona manlai kot hik leido hi aming thang hle maya. Mase aming thanda nero adanglam khop mai. Helei do hian ui tam tak chu an loin ti hlum to thina ni. Ui nei tu te soidan chuan, chulai hmuna ui an hruai chuan, an ui te chu thil engemaw thachak tak chuan ti ding phutin, leitang chuan a zuan thlak tir thin ni in an soya. Thil danglam paranormal ringvak lo tan chuan, thil oi om lo tak po ani ome. Scottish Ho National Animal Unicorn ani atang ringot po hian thon thu an lak thu tak thei thin zia chu a hriat ngal maya. Oi lo po thil om tak ani reng ani. Mase he ui inti hlum chungchang chanchin buwa chhuwa record chu alo om thlap maya. Chulai hmuna chuan maktaka ui inti hlum chungchang record na chu kumsang khazakwa somnga atang dai to khan mu tur alo om reng to mai. Heng ui inti hlum chungchang hi an hun laya chanchin bular berber The Independent le The New York Times ate chuan an lo chhuwa to nge ni. Ani chuan engwanga ui te chu chulai le hlui to tak maya inti hlum mai nge an ni ang. The PB channel clear meka khongein ka channel hi milo subscribe in ka video hi milo like sak vela. Tun tuma chuan ui inti hlum na le Overtune Bridge chanchin le chuata mel ron lang ringot The Belmes Face chanchin kan ron tar lang do na ni. Scotland rama in upato tak mai Overtune House hi kumsang khazariat somruk pahni dai to khan dan shami le sumdong mi ni bok mi house tak mai James White sak ania. He in hlui to tak mai hi film sut nante an mang na sa hle thin ani. Kumsang khazariat somkwa panga chuan apia mual zom turin lei pakhat Overtune Bridge chu an siam ta a. Helei hi mi pa ngai mi ta chuan lei moi tak satlia ve mai angin alanga. Mase ui tam takero chuan he hmuna hian mishing mu theilo thil an mu bik nge monidon ni. Helei atang hian ui zaruk vel zet chu an lo zuang thlato a. Chung zinga ui then khat chuan an thi pha nge ni. Engwanga ui te chu le atanga zuang thlarngot nge an ni ta kang. Ui te chuan inti hlum an tum tak takem niang. Ran nung le ran te a hian ma ni inti hlum chi an lo om nual maya. Malaysia a fangmir chikhat worker ends an ti te chu an kolonia thil thalo a thlen chuan an in ti puak theya. Khwai te po hian vun cha deuh an zuk chuan an thi pha top theya. Tin kan soilai mek ui tam tak chu an pi le pu te an thi in chote an eidu lova. Real tramin an thi pha ve fo thin bokani. Mase heng ran le ran nung in ti hlum na te hian leido nen chuan in kung kai na anei bok si lo. Leido atanga ui an zuan thlak fo chan chu soifia a har sa hle maya. Mi then khat chuan hetianga ui te in ti hlum chan hi mei che tharau Overtune House a apasal thi nuwa cheng ni in an ngaya. Tin mi sang sang helei chungchanga ngai dan sang nei an om treu boka. Theory pakhat ni thei om ang deuh chu helai hmuna hian ri chikhat ultrasonic sound na tak chu omin he ultrasonic sound hi mishing beng pa ngai chuan a hre thei lova. Mase uite chuan hre pha in leia tang chuan a zuan thlak tir ta thin ti theory hi ania. Ati oi om zual turin he hmuna tanga hlalo te a hian UK Trident nuclear power submarine chu Falcon Bay longchol na hmuna chuan om thina. Mase sound lam thiam te chuan chu theory chu thil thei ani empty an hanzir chian chuan engri ma chu Overtune Bridge chuan a om lo ti an mu chuaka. Vo in ni thleng hian
he bricha thil thlen chan hi chiang taka soi thei an la om lo ani paranormal thil te hi tam tak chu science manga shilfia thei an om nual maya mase the belmes face anti mai hi chu science manga shilfia thei ani lo kumsang kha zakwa somsari pakhata khan Spain rama belmes a chuan nu pakhat Maria Gomez ti mingpu chu chengin apasal le afapa pakhat nen chuan inte takte a chuan an khosa a kumsang kha zakwa somsari pakhat August thla chuan Maria i chuan chauka chhuata rang ruai chu muchuakin atira chuan chhuat rang satlia ni in angai maya mase hunaron kal zela an chhuata thil rang chuan mihring hmel aron siam tamaya an chhuata mihring hmel ron lang tamai chu Maria i chuan ara phle mai thil ti faina dam doite chuan ti re tumin an not vak vaka mase re thei reng lo mai apasal hne na chuan thil omzia chu Maria i chuan a hril ta ni anupui lung oinan chuan apasal chuan anupui mihring hmel hmu na chhuat concrete chu lai chuakin cement thar chuan mam takin azut le thlapa thil engma chu a thlen chhun zom mai lo mase an chhuat zut ni atanga nisari na chuan Maria in chauka an lut chu chhuata chuan hmel dang alo lang le ta ama a hmel omna a chia chuan hmel dang chu alo om kwau maya mase chu hmel thar chu ama ami ai chuan tlemin a chiang lo dewa mase mihring hmel nge yani ti ero a chiang hle ni an chungkwa chuan chulai hmuna chuan tharau omin chu tharau chuan biak po atum ni in an ngaya kar reilo te hnuwa chuan an che vela an thenom khoveng te a chuan an chanchin chu adar ta chiam maya mitam tak chuan an chhuata mel ron lang ringot mai chu an en talui lui mai Maria i chuan chu mel ron lang le po chu ama ami anga ti chiat adu lain an khomeyar chuan chu concrete chu lak chua mihring sul nu ani empty test adua mase scientist te chuan chu concrete a chuan engthil dang lamma an hmulawa ziaran mai anilo ti chu an proof theita science manga soifia vak ngai na an hretalo ani an chauka chhuat an han lai thuk deuh chuan Maria te in hnuaya chuan thlan hlui alo om reng ti chu an hmuchuak le ta a ayan chiang tu te chuan ru ro engemoza chu an lai chuaka chu mitam tak chuan an chauka chhuata mel ron lan chhana an ngaya an ru ro lai chhuata chu mundanga an phum le ta ni mase chu atopna alani mailo kar khat nuwa chuan an chhuata chuan mel dang pakhat aya tam chu aron lan bel le ta zel mai atimak le zual turin an hmel lan dan chu adang lam le ngala achang le an nuya achang le an tuma achang phei chuan rap om dewin an hmel chu a om thin ani avoi ni nan scientist te chuan chung hmel te chu en fia le in Maria te chung kwa chu an en dik chung chuan mundanga anin son chhuat tir nge a ayan dik tu te chuan chutiang hmel chu ni in a emawanga om thei ani ringin plastic mang chuan chhuat chu an tuam chuak veka in chu ni eng lu theilo tura ti thim vekin tu makal an phal lova a in nei tu te ngei po chutiang hmel chu an lo siam chop mai ani takin ti thuwa lu an phal lova mase an han nga wang nu chuan hmel thar chu aron lang le ta tho mai ayan dik tu te po chuan maktia en bak ti thei an nei ta lo chutiang chuan hmel thar chu kumsam thum chung zet chu alang tangat ngat maya kumsak ni le pali khan an nu ber Maria i chu athita a athi atanga hun reilo te a chuan hmel thar chu an mule a mase mithiam ten an han en dik chuan Maria i thi nuwa hmel thar chu Maria i fapa in asiam chopani ti olsam tak chuan an muchuak ta a
mase mariai thi ma zonga mail te chu proof theilo thilmak alani tareng ani ole khati zong kha tun chumatan chuan nile phot mai sela thir tu zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia